au khok la si hi lalzui thanga kutsuak thon thu toy zinga chuan angai nom ber pol ania kumsang kha zakwa somnga bora azia khanin an soya chu chu a hun lai printing press vel le khol chhut lama har satna a oma lekha bu chu avela har sat awang khan kumsang kha zakwa som riata au khok la si ti ming pu in a thon thu dang ho nen khan ti chu ani ta chaw ani keini na kan riat phak ani lo khang kha chu are tawang wanga a hnu fe a som pasari som pariati chhovela han professor lal tlong lian a khiang te hian thangjui ti in lal zui thanga ku chuak le a chung changa mithiam te ku chuak rang rang kha aron compile ti khan aron ti chuak le chu chu kan hmu thei chhun chu ani maya a thon thu toy hi a tha khop maya kumsang ni som pali a ti chu a study of mizo novelty lal tlong lian a khiang te ina asiama khan professor rl thanmoy khan gothic fiction ang khan aron thira gothic fiction kan riat lar thei dan tur a chon na hun lai hola german rama got ho nun phung le an nam nun le khulai an chevel bo ruang ne in me tak tur khan gothic fiction a kharon thang chhota a chu chu attention gothic horror te pon tia tun hnuwa chuan tharang khami rau lampang le engemaw mi hring na kan ti thei pialam ani na bak khovel pon lam thil ne na in kai hnoi na nei thon thu kha ani thina tin a setting a hian a physical setting a hian khati hun lai anin hlui tak tele kul ro pui deuh deuh te kha man na ni thina tin kan mi thla thei dan tur chuan mun hlui rep rupa thing ro le engemaw zar be bu oma chaw ak te nen khatiang vela rap omrui mai ang chi kha ani thina a physical setting a hian tin in mangai na le thil hlo om tharau lampang le nulat langwal in hmangai na kha akal dun thina ni chulaya chuan langsar deuh chu thon thu genre dang ne nei ang vak lo thil pakhat om chu an architectural display kha ani ta chu chu medieval hun laia khati hun lai got ho in sakdan phung le an ku ro pui pui te kha tarlan thin ani chumi chungchang vel chu professor rl thanmoy hian aron ziaka gothic elements lo lang rang ranga kha aron ziaka ngai nom khop maya tin ikfai university a an assistant professor bilal ruat puya hian bingbi ti le khabua khan aron thlir boka bingbi hi mizo thon thu rang thon thu toy te ponia mithiam rang ina an thlir na ani kumsang ni som ni pakhat khan ti chu ania angai nom em maya a mizo rai mai ani engpo ni se BA mizo subject zirlai an ron da he thon thu toy hi a toya amuk em maya angai noma chiar po nuam em maya a thani da om tak po ni hetianga kan thon thu zir tele kan essay zir te po hi tlema ti changtluna syllabus te po han revise han siam that zewa zir ngai ngor zir lawa thil thar han zir te po hi a tha doni na langa epo ni se au kok la si hi abu hi mu tur wang maya muzo lo tam takan omanga chuwang chuan abu chiar tur muzo lo tena a thon thu kan lo hriat ve theina turin he thon thu toy hi kan chiar dona kan oilo te kha chu thu ran ni se thon thu ani na lai a khan zir tu ten kan zir dan tur te kha chu kan hrethiam mai ome I oi kher na mo chu kum tam fe ani ta katlang wal ve lai chuan aizol khuwa chu tunlai ang ni hek lo ram hnuai ve kala ni deuh thowa vai zong an lian to in lunglei kong po atlang to a aizol khuwa chu tunang boka sarkar hmun le khopui beranga izong ani to ngai zel phei chu laram hnuai tak ngai kung po tam takania sarkar lam lian po zana phei chuan mi hring ain ramsa azo tu an tam zoka zan kha chu kelsi atangin aizol panin zual kovin ka thian pa nen kan kala thui po kan la kal lo ti chuan ka thian pa chuan a ke a ula kal ve thei ta hek lo zoi na kir le ta a ke chu tlom ka in tingaya fei le chem nen ka kal lui ta ni ma se eng ma tok lovin ngai zel phei chu ka thlenga thala chu a leinga zan tak mai hi ani in a eng thana sakhop maya ril ru muang taka ka kallai chuan au khok zon ka han thlen chuan mei chenui ri lim tak maya nuiri hi chiang fe in ka han ria a kong chak lam chu ni in ka ria a ka han dinga ka han hoi chowa atira chuan ka mit vaya ka ruata wangin ka mit chu ka han nuaya
ka han en thalea voi thum lai ka nuai nge ma se ka thil mu chu adang chuang lo au khok nuai ngai kung tar to tak ona chuan nula samdum thatak ngole var em mai saruak eng ma khu mi alo pian phung moi zet mai hi alo thua a hmel chu thlaenga chuan chiang takin ka hmua a that zia chu long lai an soi chu nep te nin ka ring chuti taka nula hmel tha le pian phung du om chu mi hring zinga tun thleng po hian ka hmu le ngai to lova ka han hmu tir chuan ka tirila khura mi ange ram mi em ni zok o asam zan thlifi mina chem phet siau te chu chiang tak main ka hmu a han nui le a kalam a hoya wang le min en kiawa wangin keima min nui ani ringa in ti pachang tak hian tungei ni tin ka han awa ani chuan min han nui le a local vero nuam dewasin thuama ni chi na tangkha ni local don ti ka hria a kalo nga ka reng che a lo lon vero min han tia a o chungai nawa be nge in ka hria tun lai mi ril ru ang hi pui lang chuan a voi kan mi som na chuan ka pan ruak tur ma se kala a in ram huai le ram mi te hi ka hlau zong tak ani mai sia ka sang du mi alova voi thum lai min ka upo chuan ka ei du chuang lova mu thiang lo sual muwa in ngain ka le mai chu ka han tuma awa mak vele ka khua har te lul nen ikal le mai don ani mo ikal na tur nai hle to na a I thleng kher lo mai tur ania o ti in min han soi thaya chu thu ka han hriat zetero chuan kamang ang hle mai pen thumen mo chau tur ka han pen chuan ke pui lian zet mai hi kong thlang lama tang chuan alo chuak taluau mai le ngala nula chuan khamo ikal thui lawang ka ti reng kha local mai ro nge ilaka lui tral don ti in han nuya angai na hreta hek loi le ka hresi lo che lom engtin nge mi hriat ka han ti tangota ani chuan rautin chingi ka ni alom min la hrengai lo renga ke chuan ka hriat na che rei to asin lo chhoro engma hlo tur om lo tu ma po hlo tur anom hleinem ka chung tela ram dang daya an kalbo boxi a ka khu a har riawnia tia mi han som le chuan ani le kalo kalange ma se awahar sa om si ve tin pen ni chau ka han pen chuan ka thlok chho ni berin ka in hria abula chuan ka thut tam maya le atanga ka thut na san na sat zia ka han en chuan ka lu a hai de umaya chuti na ka lai chuan a han soi nginga ka tladona ka in hria ta wangin ama chu ka han pom thoka anui ta hom homa I hlau e mai ka nui ti zamai ani tiro le kanin chunga ilu tang miang pona zong mi in min hmu anga a za thlak e ti in ka ban chu a han chela min hruai luta chhun ang deuh mai hian a engin ka hria ka han ngai tu kir le hian tunlai sa million tak tak in chung nen hian in ang taria vin ka hria puan pan moi tak tak te hi a in zara ma se a chung chu ka hmu phak lova zau tak chu ani si lo khum ang reng nuam deuh mai ong pha cha nuam tak mai a chuan min han thut tira sai ngova siam no moi hian zu min han pe a hei hi ka zu ani hi inang che tin ka sira chuan han thu ve a ke chuan ka tuya hal deuh to awangin ka han thok khat piap maya ka han lem ve le chuan danglam na men lo hian ka danglam ti ka in hria ka kalna tur lam chu ngai tu na chete po ka nei tareng reng lova zual ko kal ka ni ti ka in hreto hek lo ka in ve ang mai le tun ma ka lo chen ve to na fo hi ni mai in ka hria a rautin singi po chu tun ma ka lo nula le ka zol thuk to nin ka hrengal tam mai a anuam ka tingei mai zon kho mai chuan tu ma mit mei veng mi alovin lim tak main kanom dun ta ani a to pa chuan ka muta chuak ta em mai a khum nuam deuh mai a chuan ka han mua khum sira chuan ani po chu a han mua duat tak main min han chul vela tui ti tak main ka mu hil ta a zingko la engta ti chuan ka han thang hara ka sira chuan rautin singi chu amuin ka hria a ka han en chuan engma ka hmu lo awangin kamang ang deuh hle a ka han thova ka han ko chuan bang chung lama tang chuan min non changa kola engta
min mu thei talo ma se ka zuno kha keng la ikal na tur lam chu pan langin nak tu zana alo kal leng che ti min han bia a ki chuan local chuak tura kangin chiam po in khoenga chuan local chuak ma se mi hring mi ta mu thei ani to lo ti min hrila engma hlau su ka veng zelang che kalmai ro ati chuan ka kalna lam tur chu panin azuno chu ka kenga pen ni emolek ka han pen chuan thlok ang mai hian ka kaltum na kot bul loka chuan ka thleng tamaya ka han en chuan ka zuno ken chu nel tlang satli aringot hi alo nia ma se pailovin ka akthata a chu tiang chuan ka zual ko na chuan thu ka thlen ta chaw ani ka tlaina chante chu ka han soya ma se a then chuan min oi pui mang hau lova a then te ero chuan min hlau pui le thung ke ero kalunga leng kher mai ma se fawang o len lai ani awangin chumini chuan kan in lama hole lo ma ila apui ne viawa ma se aizol han chamna chan tur chuan lam han sia mai tur chu awang ka ti viau mai thunga chu lova chuan chung khat laina deuh po ka nei chuang si lova han cham ringot mai chu ka zak hle a chuta zual ko kal mai ka ni in kir le mai lova hanom chu zia ka ti bok si lo chuti lai chuan kulikon veng lampanga hian tu ma an la om lova kon phei vela te chuan ka khot lai lui taringot maya azana rau tin singi chu mule ka chak em wangani san chu alo thleng tangei maya ngai thadeu chuan ka kalta a au khok chu ka han thlenga thla chu khochak lam troi tlang zon atang chuan alo chuak meka ngai zel phei chu a en war maya karil ru chuan engma hlau reng reng ka nei hau lova ngai kung pan chuan kalon chawa azar ona chuan ka han thua chu chau chu nizana ka omna ka hriat thei ani awangin reitok fang ka om hnu chuan ka beya dong hle maya are vong mai boxi hun bi nei taka chok e ram te chau chu ka hria a karil ru chuan ka in sir deuh hle a ka ipte ka nel tlanga chu ka han phora ka han en lai tak chuan sai ngho no wa bok chuan a chang le ta a chunga chuan tui fim tak hi a ti ka hre boka chu ka han ina chu vele chuan nizana ka kalna kong kha ka han mu thei ta a keima chuan ka zo ta a ka hriat nu le ka kalna fo ni in ka hria a topa chuan in chung chu ka han lu ta ka han en phei chuan kanula rau tin singi chu tui tak hian alo mu hi la asira chuan tlangwal pakhat mel thadeu mai hi alo thua nula mai chu du om deuh hian alo chul hau hawa ka thik nge mai ke chu min hu hau lova chiang tak mai hian ke chuan ka mu thunga ma se tunge ani ka hre theilo a topa chuan hla thluk moi le muang fan rai mai kala hriat ngai mia lo mai hi a han sa a thu chu engtika ma thei ngilin ka in ring lo a thu ke ro chu ngai tu chiam po in ka hre chuak thei talo ani a thu ero chu hei hi ni chhor thlapui thang van zola alo chuak e moin zalai thoro rautin ching lungdi darang iton nan jing trian len kol en ma chu nawang nui hi awang che ti in ano ken lai chu a han ina rautin ching it taksa chuan a han phu senga chutia ka en reng lai chuan adang datul tula tlangwal mel thatak mai chu aral tariai riai mai ani chumi hnu chuan rautin chingi chu ka han pan pheya tui tak mai hian alamu chia a hmelte a taksa te chu moi ka ti ema wangin ka thlir vel tlok maya lungmilim din mi sculptor an ti ang hi chu ni ila tuna po ama ang chu ka han din tur thei ngil thei hek lowi reife munom ti taka ka thlir hnu chuan abula chuan ka han thua ka han pum thowa ani chu alo hara a han menga min han ena engma soilo chuan min pom tloka o thuama min kalbo san to lo la ka vati em heta hian kum khua in han cheng dun theila o kangai em mai che a tin min han ena amit meng han moi zia le mi han hip zia chu
Hollywood film director phei chuan hmu se a film star nula ho zong zong chu men moi zirtir tu atan anei zong zong seng po in rautin singi chu a ruai du nge in karing ke chuan ma se nang la si inia ke mi hring kan ni sia engtin nge kan ti chuan ang konga them ni ka han tia ani chuan thei lo ani thima alang a thei chuang lo ani ti in a beidong ve em maya rei fe engma dang hrelova khum nuam tak maya kan han in lom hnu chuan zanin hi kanin hmu top na zan tur ani hi nakin zela chuan aizol khuwa hi alo lian zelanga henglai te hi mipui chil velin a chhuna zanin ala omanga chuti huna chuan keini chu kan om ve thei to don lo ani ma se kum tam tak nuwa chuan helai chhuah lampang lam lian hi tu ma in an zongai lo turin ala thing le anga tunang bok hian tun ai ma in ala fian rial le anga tlak lampanga a in son don awangin chuti anga ni huna chuan thlalhenga zan ani a piangin hemi hmun hi kalo tlo le thei to anga ma se nang chumi huna chuan i om ve to lawang ma se fapa nangma ang tak ila nei anga chu ero chuan a chang in min hmu thei ang chu zong chu ka hriat tir lok thei che a tiro le pawna i chuak ang khai la si chen naram thing thuai lo tur mun thuruk ka em tir don che zuk nia ti in min han vuana kan chuak dun ta a ngai kunga chuan kan han lon le a in ring ro le ti in min han ena ka konga hian nget takin vuan tlat langin ati chuan ke chuan ka han poma ka hanin ringa ani chu a han zuang thla eng zong in nge min thlo pui tak ti po ka hrelo ka han thlir chuk chuan aram nuam deuh mai lunglen thlak tak mai chu ka han hmuwa a topa chuan kan han tuma luikam nuam tak mai pangpar la chu kala hmu ngai reng lo moi tak mai hlir hian a khata thala chu alet engemaw zatin a eng boka ma se midang tu ma an om ve lo chena in pakhat ma om lova luikam lungpui chunga chuan kan thua tun thleng hian ka mi thla chuan chiang tak main kala hmu theia milem ziak thiam tak mai chu ni ila ka han ziak tur amal chung lukham chuan ka mu a ka omna chu lungpui ani chungin la sai sa ang mai na nemin ka hria ka som chu achul heu hewa mu hil ro i ha to e mai ti hian ka veng reng don che zuk nia a han tia ke chuan min kalbo san mai ange ka han ti chuan ani chuan zana la rei hleinem rei tak chu kan la om dun thei don alom ma se kola lo en chuan engtika ma in hmule to lo turin kan in thlen lo thei don lova chu ani ka hu phur ni ka ngai thin em mai don che a ma se hetiang hian ka hmu thei don to si lo che ni china i lo lu lai om kha ka u ania kan lal ber ani kha mana tangin i hmel hi min hmu tir to thina i hriat lovin ka kom fo to thin che a ni zan atang khan hetianga ka kom thei che hi min phal sakta a ma se zan ni ai tam ti thei turin thil ti theina nei hek lo kan in du zia zong a hreveka ma se a thil min ti sak thei top chu hei hi an nim maya a aya tam chu ti thei sela itan le ka tan thei top chu a hnia lo te lul nen ke zong i hriat lovin i kianga ka om thei fo anga ma se kan in be thein kan in hre thei to don lova min hmu thei ngai to hek lovang i fa pai ro chu thlalhenga zana piangin apuitlin huna chuan ka hmu thein ani poin min hmu thei chau don ani atlang wal chung chu wangin zanin hi kan top na ania i duang angin kan om thianga tu ma in min dal lo ani zanang bokin tin min han poma kan hlim ngei mai reilo te chu amal chung lukham chuan ka han mu hil seka ma selang ka har le thuaya ti chuan lui luang dam diai mai te chu kan zo duna mun nuam tin renga chuan kan kal duna zana reilo ka tingei mai chhum var tak mai hi vanlama train a lo kal nal nalin ka hmu a
rautin siang I chuan I hi thuama ka u alo kal le ta kanin then don ta ni ti in trap chungin min han pom vonga ka va hre tak em enga ti nge mi ringa ka lo pian ve lo ni le o ati tlok maya ke po chuan au khok la si rautin siang in ena hanin then chu ka hre ngang mai a u chuan a farnu chu a han ena a khong ai ve hle a farnu hnem pa chuan mami ke po in chu ka du emin I du thu sam po ka hria a ma se ka thei nai na tlin to lo ani chu wangin harsa ti ma ula ka ti then lo thei lo to chewa engkong ma in chu apum pel thei lo ani mi ringa I lo piang lo hi van duai ani ber hi ti na farnu chu apana a han vuana ami tui chu a ruk saka kalam lo hoin ka hne na chuan kola eng don ta thuam mami nen hian in tok ta ani ma se engma hlau ngai su lang I thi ma lo chuan lo om eng ki ma aveng zel thri nang chea nat na lo om I tok hlek lowang kan kala hun ta tlat sia kan kal ta nge hei hi kengla I kianga luya hian zuang thlang che min tia a farnu chu han poma a han zuanga an thlok ta dela rautin siangi chuan kalam chu a hoi renga an hlatul tula kamit tlin top a han thlen chuan kol chu a eng ta a ka hmu thei ta lo ani chu vele chuan ka kianga luya chuan ka han zuang thla a eng angin nge ka om ka hrelo ka han hriat le chuan kan veng zol buk ka mut na chuan ka lo mu renga ka han hoi chhuah chuan kol chu a lo eng meka ka han thowa ka han thlir chuan kol lama chuan ka mi thlain rautin singe te u nau liam tawang chu hmuin ka in hria a kalunga lengin zingkol eng hi chuta tang chuan ka thlir ta zia ani